Supermax. Video kan clear tur chu Android app expandable layout ani awm je chu screen a fake I bar emaw te alo awma kan hmeh a alo lan bel theihna ang hi ni mai a toy zawng chuan tuni lo tan ang a hmasa berah chuan sketchware project khai hawng ang emaw a thar siam ang izaw a design na tur hmuna a luh chuan a hmasa berah vertical scroll view khai pot phei ang scroll kan dah chan chu I layout kha I pawh sei chuan thui tak screen a lang kim thei lo te ani chuan a scroll thei mai dawn ani with match parent ti chuan scroll view chu I khawih dang lam deuh ang padding hi kan zero vek ang linear vertical kan dah phei le ang layout lai zawng a match parent layout sang zawng a wrap content a layout thar kan dah le ang vertical chu a chhuk zawng a rem theihna tur ani kha horizontal kan pot lut le ang vertical chhungah pakhat kan pot lut le anga a hnuai chiah vertical chhung ni tho siah khan a chung zawah khan han pot lut le la text aya kan duh entir nan ke chuan TMNS ka ti ang text size a 18 hei hi chu duh thlan na ani a chan chu I duh le a dang layout horizontal bawk kha text view piah khan I dah le ang a san zawng a match parent hei hi chu duh thlan na ani a chan chu I pawh sei na tur I dah duh le duh lo ani ke chuan image view pangin ka dah dawn ani padding 0 gravity right le center a izaw chuan khami layout ah khan image view pahnih I pot lut ang hei hi fake I bar kan hmeh a a in pawh sei na tur leh a tawi leh na tur ani image hi kan thlak ang a chung dinglam killami dot ah khan image ah download sign image man tur I save ang izaw chuan I kir le anga a hnuai ah khan image tih kha I hmet anga a pahnih khan save layout hnuai zawk hi chu a chung ami image kan hmeh a alo in pot sei tur leh a in pot let leh tur ani entir nan thuchhiar tur thui tak tak te pawh lo ni ta se tawi fel takin a thupui chiah a lang anga kan chhiar duh chuan image a chung ami kan hmeh khan a in pot sei chauh mai dawn ani text view I pot phei ang a hnuai ah khan text aya khan I duh ani mai tunah kan design chu kan ti nung ang even a on grid ah a hnuai a pawl ah khan view ah set visible kha I pot chho ang on activity crate ah pakhat I pot chho le ang a tira lang lo tur pahnih image view true leh thuchhiar tur I dah na layout kha I thlang ang a leh lamah khan gon kha I thlang ve ang izaw chuan even ah phei leh la view ah a hnuai a sen ah khan tuna kan hman tur chu image view ani a pahnih in I check ang image view 1 ah hei hi image view 1 I hmeh a in pawh sei na tur ani set visible pathum kan rem le ang image view 1 image view 2 leh thuchhiar tur dah na layout kha I thlang ang image view 1 hi gone image view 2 hi visible thuchhiar tur dah na visible ah izaw chuan I kir le ang image view 2 ah
set visible bawk kha pathum ida liang image view 1 image view 2 thuchiar tur ithlang liang image view 1 visible image view 2 gone thuchiar tur gone a zau chuan back liang tin kan hriat tur chu video ah hian thuchiar tur pawh sei hi pakhat chi ania mase thu dang ida tel du ani chuan a hnuaiah tunami ang chiah hian isiam le mai dawn ani tin leia te in rawng tlak thei bawk ani kan a ranang